he ka thil ron soi tur hi atakani le ni lo fin fia na ka nei bik lawa mi chi sang sang le information chi sang sang atanga kalak ani wangin ka hriat dan po hi a confusinga ma se a summary kan tar lang donani a chung te ka ron lo awang hian an hming ka nei te hi ka phuat chop mai don bokani sari vel liam ta khan hostel pakhata metric zirlai thian za ho paruk hi colony pakhata hian an om howa an zinga minga chuan pas that na na in thoi turin soma a thian te ho chuan fiam thua lain an lo o ve mai boka ti chuan zandar som pakhat le chan ve vela chuan an dom toilet atang chuan an lon chuaka an classroom fal tak maya chuan an zukal ta ani minga chuan in thoina a an mamo tur bati le thil chi sang sang chu arema chuata chuan sign chu a siam ta a ti chuan dar som pahnih an nga ka chuan an tran ta a an thu biala minga chuan thu tak em chuan thu a cham kual vela midang ho chuan an lo nui rutut tut boka chutia cham zo chu ameng pual waka abulami te kut avon lai chu ala thla a ofir tak hian enge indu engwanga helaya min ko nge inni atia a thian te chu an nui chuak ta vak waka kunga chuan adara wa hnek pa chuan a velu tuka che atia minga chuan min chang ro engwanga helaya min ko nge inni atile a an ni la chuan fiam thua ngain nang ramhuai kalbo ro anti fiama rin te chu an ti re a vut chuan an thian pa minga chu an vom ta vak maya ma chu ding chuaka he thil in tia wang hian in la in thir khopang atia ti chuan au vaka atlu topa midang ho la chuan an va dek vela tu ma chu thu takan om lowa minga chu aron hara enge thil theng atia ishe jok lo mi midang chuan an tia chuan minga chuan kan thil ti lai hi ti zawng u wang oi to lowin atia vut dar le rin chhia chu asiam tha a chuan khuma chu alaya an mutir le a anin kai khom le ta a mingan thil cham mul lai chuan alaya mu khuma chu akang riai riaya makan ti hlom lutuk chu anin kai lai an thla hloma chuan khuma chu in chiruk vel akan na atang chuan tla a chuan minga kha aron tong le a engwangin nge min ti buai le a ka chu hau lawang cheu atia kunga chuan minga uangte su khuma kha akang ania atia chuti lai chuan midang ho chu tlan an in ring hlom to khop maya in thu rul na po om lowin an tlan ta phut maya minga na zui ve lo ti pon hrelo minga chuan khoya ama in tlan chhethei don lo tina lo nui vak vaka midang ho la chuan a thu sei chu an hrateu lo do man thleng to a an colony an thlen chuan khuma kang thu chu an ti tui ber pakhat ani a makan ti khop mai dar thumar trep to tia chuan an thian pa minga an bula om lo ti an thachuaka tu ma an zukal ngam to si lawa an mutsan ta top mai ani atu ka chuan an thian ho an tho chuan an hostel chu an lo buai nuaya enga tinge tia an han zo chuan midang ho chuan minga thilek lekin tuk in khan classroom bula an mu ain thoi te an ti vel ambulance an kawa aron thleng chia chuan an thian ho chuan ambulance in minga an hruai chuak chu an en ta thapa an ham hai hlom khop mai tuna ku nga soidanin keima min hrilna ni lowin ami hrilate min hril chon le na first person kan hmang mai don ani minga thi ni atanga carly vel aliam ta a selection exam kan zo to a kan thian ho kan tlin vek lom nan zan in hian zu in ho kan tuma zandar som pakhat vela chuan toilet tuk ver tang chuan kan in zui chuak le ta na a classroom kan thlen chuan kan zu thu ruk ta chu kan phora khuma chu dispo ka pe a lo thleru ka tia kongkhar chu ka wakala dispo panga ka pe ti ka chian te reng nen dispo paruka hian a thli chuaka reng chuan panga lom kan ni ngatinge dispo paruk te atia khuman paruk kan ni hi kanin dai turin ka thli atia min ti hlo atum na kan ngaya tu man engtin ma kan hu hello
chuti lai tak chuan kan hranpa pakhat chu a tre vaka tukverah sawn tu emawni ka hmu a ti a hlau khawp mai a ka torchlight ken lai chuan tukverh chu ka va en dek dek a mihring pianze deuh reuh min hnung chhawn hian a lo awm a ve en chian ka tum lai tak chuan khuma chuan a pui kan soya tunah kan tor a hun tawh a ti a khuma chu kan en thup a a sawi zawh chuan a no ken lai chu a tlak zo a verlam ka hawi leh chuan ka thil hmuh kha a lo awm tawh lo a ka thian te chu an tre rual thawt a ka hawi let leh chu kawngkhar inkalhna bulah tak hian palian tak mai kan uniform ha hi a lo ding a khuma chu a thutna atang chuan a lo hawi chho a hminga hmel hi a pu daih mai a engwangin nge min kalsan nangmah nia wang hian hepa hian damdawi inah min rawn that a sin a ti a bangkilah chuan kan tom thapa mit khap kar leka chupa kawngka bula ding chu kan zawnah hin a rawn ding ta daih mai a kan hlau zia chu kan hranpa pakhat chu a lo thi dang a midang pathum chu tukverh atang kan zuang chhuak a engtik lai nge hostel kawn kan thlen pawh kan hrelo kan pathum chuan kawngka chu kan chum dut dut a kawngkhar kan chum dot dot chu kan head warden hian a ran hawng a thlabar tak chuan thil thlen dan chu kan hrilh vek a zuin kan tum thu te pawh chu kan hrilh vek ani a ngawi vung vunga dawmah valut ula tumah engmah hrilh su munghal ula in thian te dang chu kan lo buai pui ang an ti a makti ang rang tak chuan kan colony kan pan phei a warden khan kan thu sawi kha a awi lo emawni le te kan ti rum rum a midang har pahnih hi an awm a enge thil awm zia an rawn ti a mahse engmah tumah chu kan hrilh lo a khum pahnih kan dawh zawm a chuan kan pathum chuan kan mu a kan thian te pahnih chu eng tin tak awm ang mawh kan ti a kan class pana kan warden te kal kan hmu mek lo a amu leh ta emawni le te kan ti rum rum a a lai amu chu amu hila dar thum le chan ve velah chuan kei leh renga chu kan lamu meng kiaw a dar li vel dawnah chuan kamu hil ve a kamu mangah chuan hminga hi ka hmu a a hmel chu a mawi khawp mai ka bulah hian a rawn thu a lungai su tuna tanga hun reilo te ah kan awm ho leh dawn a lawm a ti a a sawi zo chu palian a kan form ha ah khan a chang thut a min rawn tham vak mai a ka har chiang kher mai ka har hlawl chu khumah chuan ka thu chuak hlawl mai a a lai mu pa chu a tawng vai a maw ka zuti khang lang a offiah fel fai tak hian ka hminga rawn lam a chutah le khuma aw leh rama aw in pawlh hian fiah leng lawng hian engwangin nge min kalsan engwang nge in tlan cherei thei bik lawang a rawn hmu cheuanga a rawn thatang cheu a rawn ti chhuak a ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih mai a ka au chhuak ta vaka ka mutpui te chu an rawn har a warden room lampan chuan ka tlan a ar pawh an tam tawh a ka thawmah chuan corridor ah chuan tu emaw hi ka va su a warden turah ka ngai a sar ka va ti a kan en chiang chu uniform ha palian a ngei kha a lo ni a ka hlau lutuk chu ni khaw hreloin ka tlu ta top mai ani tu ka warden room ah ka thang har a ka thian te pahnih leh thian dang te hian min hual thup a an ni chuan hostel ah principal rawn kal thu leh ni zana mi te ho zawng kha kan chhung te an kauh thu min hril a ka tha ti an hriat hnu chuan room atang chuan kan thian te dang chu an chhuak a ka thian te pahnih chiah chu an awm tawh a renga leh rema chanchin ka zawh chuan top floor ah an la mut thu min hril a a hming tak zetin chaw tlem kan ei a chaw ei khamah chuan ka chhung te an rawn thleng a kanu ka hmuh chuan mipa pa lo e sawi theih lo ka tap ta zawih zawih mai a kanu chuan min ku a engkim a tha vek dawn a lawm a ti a principal room ah chuan kanu nen chuan kan lut a head warden leh principal chuan lo awm a principal chu thinrim hmel pon a awm lo kan luh velah chuan school chhuah san ka duh thu ka sawi a principal chuan min en kar mai a kanu chuan mahse a ti hman chiah tiin principal chuan chu a tha ang school danga a admission man chu kan lo tum dawn nia compensation angin a ti a
kanu fala biak adu awang chuan principal room chu ka chhuat sana balcony ah chuan kan class lam chu ka thlir vung vunga ka classmate ho chu hlim takin an in fiama ka thian te dang pawh chu an chhung te an ron thlenga principal muturin office lama an in zuia kanu chu office atangin a ron chhuaka I thil vel va pek vella nak tu ka lak thei turin atia ka in peksa diam to a chhuak a tum lutuk chu ka thian te chuan motor thleng min thiar lu puya motor ah chuan tukver en reng chuan ka thua kanu chuan lungai ma tha che engkim a top to alom nun thar kan tran don alom atia ka che ei lo ka ngai tuana akal thui lutuka engwanga warden khan makti vak lo nge engwangin nge principal khan admission tur atum don enge kanu kha an hril engtin nge khu mate kha an om engkim atop to emo kan ti kha ani lo sakhop mai ain tran chi zawk ani ka thian te pali kha mi tum khan an thi ma a ka mu nun ber an ni renga hei hi a ka zin nan si bula a soidan civil hospital a om lai na ni athil thlen nu khan kan khua kolasi pa ka ho a Saint John sa brother kapin min dil sakna ngai poimo in kalut ve ta a Sunday hmasa bera chuan ka chung te anin khom veka chuna keima chin ina ka oma TV ka ena bathroom a in thiar turin ka luta ka in thiar zo chuan dar thalang ma kut ka sila sa bon kala zoka ka hoi chho che tia chuan dar thalanga chuan rema mel hi alanga ka phuzok chu ka bek pheidor maya kongkhar lam kapana kongkhar chu aloin kala ka hlau lutuk chu ka tre tuar tuara rema chu dar thalanga tanga ron chuakin engwangin nge min kalsan ka thian ini ani lom ni aron tia ka au tuar tuar thoma chuan ka chung te in khom bang chuan bathroom kongkhar chu an ron honga ka hlau tak zet chu ka pu chu ka vakua zana chuan ka pu te som angin kokran upa pathum le pastor an ron lenga ka luchunga kut ngatin an tong traya min tong trai saktu upa bula che chuan paliana form ha kha alo dinga min nui vak vaka ka hlau chu ka sapatal ta vak vak maya ka pu te chuan min lo dom beta chuta phone a ron ria ka pi chuan ala a renga an bedu che atia hlau tak chuan phone chu ka wa changa rama alo nia rema thi thu min ron hrila bathroom a ka hmu thu chu ka hril ve boka ani po chuan alo hmu ve tho maya a hlau zia chu min ron hril ta vak vaka kanin biak mol mol lai chuan rama tre vak vak thom chu ka hria a phone chu atu zui ta ani pastor chu atong trai che tia chuan rema chu a ron langa pastor bula chuan anui vak vaka keima ti lo chuan tu man an hmu ve lo le ngal ka hlau chuan ka pu kut chu nget takin ka vuana atuk monday ya chuan school thara chuan avoi thumna atan ka kala ataf khop mai selection zo hnuwa school thar han zom chu break ah chuan zung turin ka thian thar tenen chuan kan chuaka zun ina chuan kan school hlui form ha hi ka hmutlat maya a hmel ka hmu thei che lawa ka thian te chu an hmu ve le hmu lo ka zo chuan in school hlui ingai aniang chu min ti maya lau tak chung chuan ka zuya zun ina chuan ka bo ta dai maya al ta sa chu ka zunga ka zung zo ka hoile che tia chuan rama hi kan school hlui form ha in ka hma a tak chuan adinga ka hlau chu thom pakhat ma ka chu alo nizan khan ka huna thlenga I huna thleng ve thuai don aron ti a abo le ta dai maya ka ngai chu a tha thlot lo ani in ka thleng chu kan in chu kan classroom hlui mu hian ka zu mutlat maya ka hlau chu ka tre cheng chunga ceiling atang chuan hminga hian min ron zuana banga tang chuan ramale remate chuan min ron bana ka hlau chu engtin nge ka ompo ka hreto lo ni khuwa ka hrelo zui ta ani chu aizol civil hospital ka har chuaka ka bula ka pi thua ka har ti a hriat chuan midanga ko luta bungbel da na almera in min dela ka ke ale ka luwa hliam ka lo nei chu ni in Nancy chuan
civil hospital a kan vatlo hian urenga hian thil thleng hi min hrila kar thum damdaw ina a awm hnu hian kolosip lama an let thale a an ni thum nia a room a an ceiling atanga in ok luma chhar ani ati ani khuma a unau pa soive thung nia khuma ron ho so chu ami zia adang lam vek maya an thil ton ka zo pon min chang tha theilo ama hian room a tom ni leng reng mai thina kum top lam ani awang in kapa hian tun kum chu chol phot mai ro atia room kan in tom box si a kanau khuma kha ani to lo ni te a hriat na ka nei thin a ron ho tanga kar ni na om vela chuan a thian te pathum renga ramale rema thi thu chu kan hria a ta chuan khuma chu anui ta vak vak maya kan en thup ringot kapa chuan a to ani a ringa kan chung kwa chu kan buai pha na sakhop mai tlai khat chu chaw kan ei khoma zanda riat vela ka ho a room ka lu chu khuma hi min hnung chon zawng hian a lo thu a khuma ka vati chuan a ron hoilet full thak maya ka hlau lutuk chu kapa te ka au ngal chul maya khuma dang lam tak em awang chuan kapa nen phaya kan kalpuya ril ru buai da na an lo admita chuta chuan thlathum zat a awm hnuah a bowa ni hnih a bo hnuah ka unau pa ruang chu an building bula an school hlui form ha in an chhar ani rema a chanchin hi tu bula ama a soi hran lowa ka hriat na te ho soi dan ka lak khawm mai ani rema hi hostel atanga a chhuah hian lungphu thalo hi aneya a leng chuak vak ngai lowa biak in a bel hlat ani an venga thian te hi sunday tu ka an valenga bathroom a alut chu a ron chuak to lowa a thi zui ta a an postmortem chuan damdawi odi in a thi ani an ti ani rama hei hi a thian pa soi ania a hming thup adu awang hian kan tar lang dawn lo ani rama hi selection zo vel atangin kan skula a ron luta middle skula kan in kom thin awangin kan in kom le chot maya ma se rama ka hriat thin nen khan an mi zia adang lam khop mai tong du deuh thin kha a tong tlem em em a kei ti lo chu midang tu ma abiak om ka hrelo private turania a school thak na chan po a soi du thak lo no chu ani kan ring deuh fura ama hian hun tam zawk chu a hmang thin ani a ron lu atanga kar khatna awm vela hian bio class kan neya a re thup lai hian ring leng lawng hian a au vak maya ka ti pal ti pa chuan a tlan chuak ngala sar chuan a va zuya a thut pui kan i awang chuan ka va chuak ve a sar chuan nga ti nge atia ani chuan ho ka du ti bakin a chang lo ani telin a chiar tial tiala adang lam vek boka in en ti ringai ani kha ka ti a ka fiam thina bar thla phei chuan ami zia chu amak to khop mai drug satin sa em a har fim lai po nei lo han zil ve thin mai la min ngei pha mai hian ka hria a november thla to pa chuan hostela class 10 lu vek tur an ti a chuta chuan khum kan in tawma a zan hmasa bera chuan luthar ho kan meng reya khuma kan ti neuh newa rama erawh chu amu hil deya midang ho chuan an ei lo thu le kom har an ti thu an soya chuta tak chuan a ron thu hlol maya meng mia lo chuan a ding uaya a tho a chiang mai kan ti a kan lo nuya khuma tanga ron chukin kan omna lampang hoi chuan a ron pheya chuta kan bul che a ron then chuan a ron meng thuta chiang fahran hian min mela avamu le daya kan nui ru ker kera zana chuan abula chuan ka vamu vele mai boka a chung te hi hostela hian an rong kal deuh renga anila kom tlak lo khop hian a rui reng boka kar khat hostel kan om hnu chuan zan khat chu dar sawng pahnih bor vela hian ka hara rama chu ka bula a om mia lowa ka har chu ka mu hil zui le thei lowa dar kar chan ve dawn lai a liama ramala chu a ron la let mia lowa turin ka va tho ve tar ngot maya bathroom ka valut chu rama alo oma a in zai thi na samaya
a thi chuan he hostel hi chuah san ru ti hi banga lo ziaka eng thil nge iti ti pa chuan ka vanam pheia ti turin min ti ka ti lo chuan min that dawn atia a trap ta chiam maya kan class ami pathum vel chu an ron tho phei ve a rui tura chuan kan ngaia kan ti fai sak veka atuka chuan pa ngai takin class kan kala hostela kan ho chu kan intifaya rama stay back ron ho chu ka kut aron vuana min tran pui ro thi kala du lo ani atia kei chuan enge omzia I thi don hlei nem katia ani chuan pahnih a that to a pathum na ka ni dona zan ina aron kalanga min that don ani atia a trap ta vak maya a rui buai tura ka ngaya sarta bula chuan a chhungte bia ka dila trap mewa dila nia wangin ano phal saka ho adu thu a hril aniang chu a zan la chuan a chhungten anon kala kan teacher ten an phal lo viau na chung chuan an ho puita a atuka chuan first period a kan principal lo kalin rama boral thu aron puang ta ani kunga ani hi adam rei bera paranormal a po aron post to nge ani tunkum July thla khan a borala a chanchin hi mitam tak a hrila chu mi te zinga pakhat soidan hi kan soidon ani kan hostel ka chhuah san engkim a top to ti erngot ril ruwa ta ka tuma ma se an hnu loka ka thian te pahnih an thi ti ka hriat chuan min deng na em maya kanu in gospel camping a min hruaya speaker ma a falin kain puang veka ani chuan kalu chunga kut ngatin min tong trai saka chuta chuan kamenga kabul loka chuan ka thian te pahnih thita kha ka hmu chiang kher mai ka hlau lutuk chu ka perdora speaker bula chuan so ka thian te thi to te katia ani chuan hmu ve ta chuang lo chu ramhuai chuak ro ti in a awa reilo te a chuan an ral ve maya chu mi hnu chuan ka thian pa nen chuan zun in lampan chuan kan chuka tu emani hi azunga ka nga ka thian pa ero chu le lama azunga ka ngak pa boka ka ngak pa ron hoilet le chi chu minga hi alo ni a min rek ta vaka banga chuan min rek beta ka trena samaya ka thian pa chu a ran luta ta chuan minga chu a bo mak maya thian pa chuan engma hmu lo thu le azun laklo lain ka au tho ma hria a ron phei ngal thu a soya speaker bula ka watlan pheya ka va hril le a ani chuan midang ho kawin room roka min tong trai sakta chiam maya chahuna chuan chokan do a meiche pakhat hi ti sachet na achanga niang chu chu a thlawa chuata chuan a let ta chiam maya mi pathum vel chuan an buai pui ngala a chak khop mai an pathum chuan a phi leng lopa kalama ron pana ka hming pumi min ron kowa chiang nel nol hian I bang bik lo I thian te tor ayan sa in I tur don min ron ti a ka tim oi mai a ko chunga ramhuai alut ni in pulpit lama an kalpui ngala camping zan hmasa ber chu thil thleng vela wang chuan kamu hil thei lawa a zan hmasa ber hian vaithum lai min tong trai saka chuta chin chu ramhuai chuan min ti buai kha ta khop mai camping kan chuan hnu chuan pa ngai dewin nun ka hmang chawa class 10 po chu private in ka exama pathian zara ka pass ve tok hayar chu sinot silonga ka zira engma thil mak thleng lo chuan class 11 ka pass chuak le a aizola chol hmanga ka ron ho chho chu ka thian te thi vek to thu ka hria a ka tuar ve khop mai 12 po chu pa ngai takin ka zawa ka pass tang reng khop mai South India lama college kal turin ka thok chuak le a engkim atop vek to emo ka ti chu ka college a chuan aron intran le ta ani ngai takin thakhat chu ka kala roommate fel tak mai notice ami tho ka neya voi khat chu library a le kha ka zir lai hian ka hminga min ko thom hi ka hria a ka hoi kuala tu ma anom box hi lo kan department a hian keima che mi zo ka oma ma se pharmacy a mi zo fesar pani dang om nen kanin kom ho thina
ka hming chuan min ko le a ka thian te pharmacy mi te o ani lo ti chu ka chianga ma se ka hming chu pai mi lo chuan voi li a ron lama ka ngai chu a thavak lo kher mai ka ding chuaka ka hoi kual min ko tu tur om reng reng ka hmu bok si lo le ka bu in rem tlar put le lama chuan mi pahnih mizo tonga in bia ti hriat si an soi hriat thei si lo hi an in bia a en chian ka tuma an om na lama chuan ka vakala tuma ka hmulawa chuata le khabu pakhat hi lo tla a ka vachara kan en chiang chu ka class 10 science textbook hi alo nia mana class 10 kan ni laia kha zan kan plan lai zan min soipuya corridora class a kan let le ka science text bo hlen ta dai kha ka hrachuaka ta chuan ramhuai min ti buai le tran ti chu ka hrachiang ta kher mai hostel a ka chuk khla a kanu ka phone a ka hril ngala ani la chu phone atang chuan a tong trai ngal char chara ka room ka zuthleng chu a hnok thangei mai dawhkan le tling zawng in a awma thawmhnaw chu a in vom dar veka tukverh da thlang ke chu chhuata a let rum mai boka ka roommate chu in lukhupin a mua a khum ngor dana chuan a khur ani ka ringa eng thil nge thleng ti pa chuan a puan chu ka kewa ka roommate ani ozong lo rama hi dang vekin amit ko chu adum biala a hmaiah chuan expression po a awm lo a sama chuan leite a kai nuaya ka hlau chu ka perdora ka thawa min man chiang kher mai ka che thei lo an chuak tur in tha po ka nei lo banga ka hnung ka wanghata ka mit tui chu aluang zoi zoya rama chu a ron tho chuaka a ding chia tia chuan changpat le leichhunga ran nung om ang chi hi chuata chuan a tla nuai maya min ron pan pheya rama ka tia ka phun sapa ka mit tui chu a luan na sat ber tumani ang muang chang hian ka hma taka ron dinga kunga tlan chu thei ani lo eng anga hmun hla po kalla a ron zawng mu thawang che atia a soi zo chuan min rek ta vaka ka au chiama ka thidang zuya ka har le chu kan institute a damdawi ina chuan ka lo mua ngarjing student mizo hi a ron kala en thil nge thlenga kan chan trep che alawm a ron tia ke chu ka ngoi renga farsia rami ni mizo kan om ve nu ala sin atia ka hming le phone number te ala a ka department te ka hril hnu chuan min kal sana piak ka tuma ma se ka phone ka lo ak mi lawa dar kar khat hnu vela damdo in chu a re thuapa muthil ka tum chu ka khum chu a ron hning loya khum hnuai atang hian chiang em mai hian ban hian kamala tak a ron thama ka che thei lo ka au chuak thei bok si lo kan uata chuan dam lo dang pahnih anom ve a ma se min hmulo ka thoman hre bok lo mai mi zialang hian ka che thei to bok si lo khum hnuai atang chuan ka thian te panga thita te chu kan school hlui form ha chung hian an ron vak chhowa phur hlum lo chau ka au chuak thei bok si lo ka hriat na chu a bo ta veka ka har chua le chuan ni thum lai ni kho hrelovin ka lo oma kanu po an lo cha thla a mizoram a kir le zai kan rel ta a kanu chuan kan zirtir tu te a biak lai chuan ka ruma inpek turin ka zu chuka ka roommate chuan zo na eng vak ma min zot lo chuan min inpek puya an inpek zo chu kung ka ngai don khop mai che atia min ron ku a min ku na chu phela tum tak si lawa chuan phel ka tuma ani la chuan min kuang het sota ka beng bula mizo tongin kan ho don ta anuam don hle enge kan ti hmasak berang aron tia a sei zo rual chuan ka phi leng lopa ka tlan chu sana ka chung ten ka bung ruwa an zula a ke chu ka let to lo ti chuan mizorama chuan kan ho ta ani mizorama a ron thlen tu ka soi ania mizorama hian enge aton ti riat zui ani lawa tun kum julai thla khan lungphu cholin a boral ani